Bu seng hun lai ania pakhat hi bu seng an tul mawangin ama chawin rama ariaka thlama ma chawa om ker lai tak mai chuan ram huai ho an ron kala ron man an tum tamaya a hlau lutuk chu atlan chuak ta ngala zam zo buk phena chuan ebiruta a ram huai ho chuan man tumin an ron zonga an hmu tamai lova zam zo par sen chuan heta hi a ome arun ti tarewa ram huai ho chuan zam zo par sen nom na hmun chu an ron ena ani chu zam zo par eng buk phena abiru tlat mai sia zam zo par eng chuan ram huai ho mita tak mai chuan en khal tlat awangin an hmu thei lova ram huai ho beidong chuan thlama an lu san le ta diala thlama an lu hnu lok chuan zam zo par sen chuan heta hi a ome aron ti le reuh thina zam zo eng chuan moya dot alo ti ve le thunga zam zo par sen in heta hi a ome ati tak fo awang chuan ram huai ho chuan zam zo om na hmun bok chu an ron pan le ta a zam zo eng chuan moya dot lo ti chungin ram huai ho mita alo en khal zel mai sia engma an hmu thei tak lo awang chuan ram huai ho chu an beidong le tamaya an lo kalna lama bok chuan an kir le ta diala chuta tang chuan thlam bula chuan ram huai ho laka lo in ven theina turin zam zo chu tun thlengin an ching chho ta zel ani